Awle Mizo feeds kan lo let leh ta e ah vawiin chu Thenzawl lamah kan tlang phawt a tichuanin a haw lampangah khanin farm kha kan tlawh a tun kar chu ah programme hi kan nei ve deh duah a han ti khang hlâng ila ah umm ih thil hrang hrang an tia video dang te kan han khawih zuai zuai a farm pawh kan ih eng nge kha mahni thawh tan ni khanin vaccine te ah kan lak kha maw khami hnu khanin mi kar khanin buai kha a na chho ve khawp mai a chutiang vel te chu a ni a mahse hei tunah dam takin kan lo let leh thei a umm a lawm a chuanin ihh zirtawp zah khan project wallflower umm album te kan va release leh ta lawp lawp a chumi zawh lamah chuanin hun thawl leh rilru thar nen farm lamah kan rawn let dawn a ni. Awle hei ar market lampang kan rawn tarlang leh zuai dawn a eh hei taxi atangin eh report kan siam leh dawn a ni a ar hi eh. Enkawl dana zirin a that leh that loh chu thui tak a hrilh a amaherawhchu hei kan ar lak danah hian ar naute pakhat hi cheng sawmsarih atanga sawmriat inkar velin kan la a sawmsarih hi kan lak dan tlangpui chu a ni zawk a tichuan. Ar pakhat hi cheng sawmsarih ban vel a lo ni ta a tichuan thla khat leh kar hnih a than chak chak viau chuan thla khat leh kar hnih velah te a lo tan thei a tin a than muan hret chuan thla khat leh kar thum vel atang ten kan lo tan ta a. Tichuan ar zanga vel kan lo vulh chuan thla khat leh kar thum atanga thla khat thla hnih velah te kan hralh zo ve ta a har deuh hlek chuan thla hnih te pawh kan pel hret awm e chutiang vel chu kan hralh dan a ni a tichuan kan hralhna hi Aizawl bazar hmun hrang hrangah te kan pe a ni mai a chuan chung chu kan hralh dan a ni a tin ar za hianin bag 12 vel an puitlin nan an duh a ar zanga chuanin bag 60 kan khawi rei deuh chuanin bag 60 ai tam pawh an ei awm e. Chuanin bag 60 vel hi kan pek dan tlangpui a nia ar zangah hian chu chu kan enkawl dan a ni a tichuanin ar te pakhat man hi cheng 70 kan tih tawh kha cheng 70 nih chuan a lo puitlin hi chuan ar pakhat hi ah kg thum vel te a lo ni chho ta kg thum leh chanve te tichuanin ar pakhat hi ah ar hi kg ah. 190 atanga 200 inkarin kan thala a ret an that deuh chuanin 200 kan thala a hniam deuh chuanin 90 ten 190 ten kan thala tichuanin chung chu a ret kan pek dan a ni a ar pakhat man hi chutiang alo nih chuanin cheng cheng zanga atanga cheng 700 inkar vel alo nih chu. A tel lai atanga a puitling thleng chuanin a man chu a inthlau khawp mai a let sawm velin a inthlau ta tihna a nih chu cheng 700 vel ten kan pe ta a pum khat hi cheng 700 vel a ni tlangpui ang a nih chu cheng zaruk cheng zanga atanga cheng 700 inkar chu chu kan pek dan tlangpui a ni a eizawn nana hmang tur hmang duh. Kan tui mite kan awm a nih chuanin uluk tak leh felfai taka kan enkawl a kan tih chuan eizawn nan a tlak ve a ni tih te kha. Ka rawn tarlang ve leh zuai zuai a ni e. Awle tikhanin ka kan lo hria anga a farm neitute hian chhungkaw chawm nan leh eizawn nan ber hianin an hmang a amaherawh chu hetiang ti tur hianin a rawn sawi ang khan uluk a ngai a bakah thil reng rengah chuanin tih tak tak na leh ihh hemi ehh uluk taka kan va tih loh hi chuanin thil hi hlawhtling tak tak thei lo a umm mi pawn eizawn nan an hmang alawm tia tih ve tawp a hei. Rilru leh tih tak zet a ti lo maw? Hetiang kan va ti leh mai mai nih chuanin aah a fail dawn chiang a, khami fail kha chuan ar vulh hi eizawn nan a tlak loh tih kha aah mi bula kan sawi chhawn dan leh tur chu ni mai awm a erawh chu hei ka chhip ah hianin farm sawmli chuang a awm a aah mi in eizawn nan an hmang a tih tak zetin an ti a umm an hlawhtlinpui a ni chuvang chuanin. A ti duh tu a lo la ti tur te leh hemi a lo ngaihven te pawh a ina an rilru a dah tur chu kan ti tak tak dawn a nih loh chuanin nunna nei thil a ni a ahh thil dang tih te pawh kha han engtinge ka sawi ang thil dang ar vulh lo lam te pawh kha ih lo ngaihtuah daih ila kan ti tak tak peih lo nih chuan tih kha ih rilru ah chuan a lo awm ve kha kha rilru ah dah bawk ila. Chutiang vel te chu nia chuanin kar leh lamah kan lo let leh ang a ahh eng nge comment lamah khanin min lo sawi leh ang a eng nge kan hriat duh a eng nge a vulh mek te pawh nia ah kan lo tangkai pui tur engtin nge mi ina an tih eh tui engtin nge an pek tui pangai tawp nge an pek tih te pawh kha hetiang te pawh kha leng vek thei tur a ngai la khatiang chi ang khan maw. Comment lamah khan min lo tarlan ah min lo thai lan sak ve leng a an ti teng mizo tawng takin umm chuanin phone number a tawpah hian kan rawn tar thin a video tawpah hian hriat duh tul leh damdawi chungchang a ni emaw tiang kha phone number hian call tawp ula aw va zawt tawp ula an la tha takin kan lo hrilh zel ang cheu kar leh ka inhmu leh theuh dawn nia si tur te ang tha ule.